football transfer kongka honlai ani boka a hunlai ne na inrem zual deuh transfer ina a kentel rang zinga pakhat player leidan le contract anzia thin chungchang hi tun chungchu soithar vele don ta ila transfer lai chuan hemi chungchang hi belngai angte bel zelin herlum zel kan tum don nia club tran te po kan neya ram tran te po kan nei thina player du zong thlengin football en thin chuan kan neya football a hian mimala ngaina zong tam taka om thin chu tiang kara chuan mani player du tak lo o ve deuh thin mani tran zong club ten an la lu te mo player kan du em te kan ram tran zong tak player an la ni zui ang chi te chu tiang a om chuan fans lam tan po alo nuam ve veng thei tlat maya chu tiang chuan football hian zun aneya chu wangin football ngaina to vek chuan an thla hlei thei lo Eric Cantona Manchester United legend lang sartak po khan inupui chu i thlak theya politics le sakhua a po i hoilam i thlak thei ma se footballa i tran ber team chu i thlak thei ngai lawang atiani kha football hi chu thinlunga hian anung ve tlat chu tiang ang in fiamna mihringa po kan emotion thlenga min khoi chet sak thei tu ania chu wangin football hi angaina te thinlunga hi chun a hlut na hi thuk takani he in elna huang chunga hian football club te hian player du zong an nei thina chung player te chu rimin an mina an leya contract je puin an ta a an thlung het thina ni hemi chungchang hi tun tuma hian kan soifia tur berani ama ero chu abul tan nan tlema bul deuh hleka tangin soita ila player in theitop chua professional huanga lotling ngei tura an beina kara football club sang in player zongin scout te tirin khovel ram sang an fangvela chung ho mu pha ka om te chuan rem chang tha an nei thin ti hi seta photila player tam tak anom na hmunin azir lo awanga talent nei thatak chunga professional huanga zuang lut ve theita lo an oma chung ho chuan be sei nei ve thin ma sela an mania thiamna om sang le po ni se anom na in azir lo chuan sang tak an thleng thei thin lova achan chu professional huanga an lu theina tura professional club scout ten an mu pha ka an om thin lo wang ani kumin sangni somni paruk world cup a goalkeeper cha thatak mai Virginia po khat an kom na ti hian a soyani kha keini chu Cabo Verde ram kan nia football a ram ro pui tak kan ni lova achunga talent om thama sela professional huanga thui tak sang tak thleng turin kantan rem chang aom ve lo tlukani ti na soi kha khan kan thil seitum hi chu engemaw chena chuan atifia tel o me omna hmunin azir lo chuan scout thale langsarte an lut phak lo thina chung hawina an po phak lawa chuan talent om thama sela chung talent te chu khovel Hriata pho chua om theita lovin ari ral le mai thina achan chu talent pho chona tur ber akailon scout ten an mu chwa thin lo wang ani an mu chwa lo chan engwang nge kan ti chuan chu player chu awm na hmunin azir lo wang ani tlang pui football club te hian scout an nei veka chung ho chuan club mamo ang player te an zong thina senior team a khel ngal thei tur ang chi mai ni lovin player no panglam academia rual chunjom turang chi talent nei thasi angte anjong thina senior team a khel ngal tur ang chi bi ka hian hlom ni in a then thei pakhat chu team coach ten player lak lu an duwa chumi atan chuan player du sa ma se la en thlak deuh du an neya chu tiang ang chia chuan scout te hian player zir chian na an thok thina hetiang deuh in ang chia si lo chu team coach ten player mamo an nei na position ti chiangin entirnan right back kan mamo ani chumi atan chuan tharum nga cross ball nei tha ball keng thei ni se ti angte du dan an lo nei ta a ma se chu tiang ang chu an du chungin player tu bernge ti coach ten an hremai lo ve thina chu tianga chuan scout ten coach te du ang theina nei player an zong ta thina ni an mu chuan coach ten he na report pe in chu tiang chuan an chian zual ta thina pakhat dang le chu scoutin ama du thuin team tana thatur player azong mu ve thin ti hi ania scout pakhat Brazil rama Brazilian no pangrual housinga talent tha zongin omta sela chu scout chuan player special big ati a hmuani chuan eng positiona khelpo ni sela club ho tu te hril hrewatin report mumal tak an pe thina chu tianga report an pe kal tlang chuan club ho tu lam nen thu pot chatin chu player an hmu thar chu lak lu an du chuan kong an dap zui ta thina ni no panglam academia la inzir chunjom rual an ni chuan club academia an rual chunjom mai thina ma se senior team a khel rual an ni chuan team coach tenen soi howin bulan tran tirna tu reserve team a nge senior team a ti te an ti chiang mai thin
engpo ni sela scout te chu club mamo player zong tu club malam hun kalzel tura player form khom tu ber an nia chung an form khom te chu team coach ten lo hrual ve le in chu tianga an enkol puitlin te chu khovel hmuwa par chuak te an ni ta thina tuna player langsar pui kan hriat te hi hetianga scout ten an hmu chua coach tena an zirtir hrep to an enkol puitlin tak te vek an ni ti chuan atlang puin footballer te hian kum som paruk atanga som pariat inkara hian an agent tur an ti felangaya achan chu professional huang an zom tan hun ani thin wangani agent chungchanga hian an career kal zel tura an aya ding thin turte an ni awangin an film khurpo angai FIFA hian dan mumal takaneya chuta chuan player te hian agent an nei theya nei ngei turti dan ero a om lavani agent chungchanga hian player in professional huang alu theima tharuk aya tam hun la oma chuan football agent ten ziakin eng player ma inremna an nei pui thei lova ma se professional huang an lu ma tharuk emo aya tlema emo chuan ziakin agent chungchanga inremna thu an thun pui thei ani FIFA dana professional contract ziak turin kum som paruklin angaya professional contract ziak thei tura danin aphal china kum tlem ber chu kum som paruk hi ani chu wangin player in kum som panga le tharuk nulama chuan ziaka inremna thu thlung thlapin agent anei thiang ti na ani hriat telatana tha ero player zongin kum som paruka professional contract an ziak kher lova baka FIFA danin kum som pariat an pum ma chuan international transfer a abik ani lo chuan transfer thei an ni lova international transfer kan ti chuan ramdang nena transfer kalpui ti na ani English club atangin Spanish club a kum som pariat lapum lo player hi transfer ngot thei ani lova FIFA ina abik ati khei satang lo chuan dan phal lo thil ani chu wang chuan kum som pariat hnuai lam transfer hi om ve thin tho ma sela atam lutuk lo Englana kum som pariat lapum lo player te hi chu zalen takin Englana vek transfer kwal thei ania ama nei tu club le du tu club te in karba ka player zalen na ani na chena oma professional contract la nei lo an ni phei chuan transfer fee an nei ve lem lova zang na dom na anin pe mai thin heng hi kan soi masak na chan chu he kan topic hi kan fia zual thei na turin ani ti chuan engtin nge player an lei thina transfer hi engtin nge an kalpui thin ti tele contract an zia pui dan te sei chun zom ta ila footballer te hian an career a an aya ding turin agent an nei thin kan ti kha abigin khelmol pon lama mumal taka thil an kalpui ve theinan agent te hi an mamo zuala chung an agent te chuan player te career a ngong po an nei lian thei viau maya transfer chungchanga po player te in nga na ber pakhat chu an agent te hi an ni chu wangin an poimo hle transfer line football agent te hian player te tana thaber tur an thlan rualin an mani ham thatna tur an mel tel ve bok thina baka player an din sakate chu team tha lu turin an pui ani satli angot lova team tha a ham thatna thatak nei chunga lu turin an pui thina ni football a hian transfer kongka hon lain sum hlom turu tak tak chevel kan shefawa Neymaran Barcelona atanga euro maktadwe zani somni pani zeta PSG azomte tu naya po Morgan Rogerson Paul maktadwe za som pasari zeta Chelsea azomte player man tam pui sum hlom lian lengvel kan hrathina heng transfer zongsonga hian a phena thil tam tak ain zepa transfer an kalpui dana hian club dang player an du zongte min tumin laklu tumin in biakna an nei puya anin rem thei chuan anin lalut mai thin ma se chu thil thlentir tur chuan alei du tu clubin direct player an biak thei chin le direct an biak thei lo chin anom thung player an khelmek na klapa contract mangzo ta te chu alei du tu ten direct in an dor theya klapa contract la nei mek zinga an contract top nai tharuk vel chau contract nei to te chu club dang nen indoor phal sak an ni thin bok chu wang chuan season top lama season zo ma si in contract mangzo nai te chuan club dang nen indoor na an nei lok fawa khang season top ma a club dang nen na indoor kan hriat thin tam tak kha hetiang ang contract mangzo tur nai an khelna club dang nena indoor an phal sak to chinte an ni thin ma se player tu po cluba contract la nei te chuan tharuk aya tam contract an nei phot chuan club dang nen indoor na direct in an nei theingot lova alei du tu club chuan player khelmek na club nena indoor phalna an dil ma saka ngai
ma se heng transfer kalpui dana hian player le a khel mek na club in siam rem dan azirin zalen zo ka thil kalpui chang po aom vele zeu thina chungte ero atam lem lo kan soi tak te hi transfer an kalpui dan an indoor thei dan langsar berte ani player le a khel mek na club in contract tharuk aya tam an la nei chunga chu player le du tu club chuan player khelna club deal masalova an lo dorani chuan dan bo chiat na ania anin king zui fo atidik lo tu ten sum an choi changa oma hetiang awanga player an du tak an du huna chan lo pha te po an om to ani chu wangin dan shrula zel indoor hi ahim bermaya ani lo chuan boilo na tura an boi ve thin transfer chungchanga hian club in player an du chu a khelmek na club in club dangnen indoor an phalsak chuan ama du tu club nen in remna nei tumin in biakna an kalpui ngal mop mop mai thina chuta chuan thil tam tak soi thin ni in chungzinga poimo tak tak te chu pakhana chuan player lo tur chungchang club in player thar an lei reng rengin contract an zia puina a poimo langsar ber pakhat chu player lo tur hi ani khothlang lam football atang vekin te na hi siam ta zelila anni hi football industry len berna mun ani boka player te hlo po hi thlabi in anin pelova kar bia in pethin ni in kar tin player te hian lo an la thin ti na ni chu player lo tur chungchanga hian club lam io le player agent te chu an indoor thina transfer chungchanga indoor na an nei lai atangin player lo tur hi an soitel thina ni chuta chuan player lo tur zat la fix ngal chi lo ma sela a borvel an be sei zat an soi chu club lamin pek anin huam thei mai do nia alan chuan in biak na po an nei chun zoma ma se club in player an lei tur chu a lo tur zat borvel a be sei club lam chuan pek anin huam lo chuan indoor na po kal thui lovin a top zui ngal tlang pui chutiang chuan club in player lei an tum te chu an club a khel tura an som hian player agent ten lo dong songin an agent te kal tlangin club lam chuan player te du dan an hre thina transfer an kalpuina tura in biakna an nei lai mek chuan player in ham thatna anei thei dan tur te hi alai mu poimo em mai ni in ziakin da nga lo ma sela athuphung talin club lam le player te du dan hi an sei fel thina chumi hnuwa ziaka ti fel turin ma an la zui ta thina ni athuphunga lo in pek za tur le truldanga anin rem thei chuan medical test te po nein contract ziak fel turin an thukhom le thina heta hian athuphunga an lo in rem to na khan lo za tur fix lova a borvel chau an soi chuan ziaka da tur ani to awangin player lo tur za chu a borvel an soi atang chuan a za tur tak an fix vele ta thina ni ama ero chu athuphunga anin remna a khan lo za tur an fix to ani chuan chuta anin remna a azat an bituk felsa ang chuan an kalmai thin bok player lo siam dana hian player chu kartin a lo tur an siam sak thina team tan player poimo ani phakemo ni phak lowemo a in khel tamemo in khel tlememo club lamin an chhordan chu engpo ni sela a lo tura an rem ti thlap contract a ming an sign nan thlap to hi chu contract ang thlap thlapin anin pezat zat thina khelve manglova om tareng an ni poin an contract a an lo tur zat kha angai renga la in an khel klema wangin an lo akiam pha ngai lo tunma dewa eden hazar le garet bel te po kha hetiang din hmuna hian an din thin kha ama ero chu club lam hian kalphung fel tak an nei vek thina chuta poimo tak pakhat chu salary cap an nei thin hi ani club in salary cap an nei hi aum zia bera chuan club in player te hlo le player te ham thanna tura sum asen thei chin lo an pek thei chin bituk om hi ani maya chu chuan club hi aveng thaleya player te agent po hian an hriat ve thin awangin salary cap thareng chungin anin dor na po uluk takin player lam emo club lam emo tan po so ton tak tura in biak rem angai ve thina chu wangin lo chungchanga hian in biak rem nan hun rei tak an mamo fo rengani player agent te hian an player te tana a thaber an phut zela chu club lamin thiam taka an beng niam atul ve thin boka chu wangin lo chungchanga in rem thei ta lo te po an om thin player chu akumin a lo tura ngong thui tak anei thei thin boka player kumlano pangdeu zok ma bak eng si kumrei tak thataka la in khel thei tur te chuan kum upazok te ain lo po an nei sang fo renga an contract reizong thimthima po kum nga te kumruk te thleng po in a aya tamte po club lamin an zia pui ngama chu an contract nei me kan man zo ma chuan an lo ti pungin an chel nget zui fo bokani chuti rual chuan player upalam to la thasi
ma se hun rei tak ti min ngana tlaka in khel thei to lo tura ngai anom ve thina chung chuan an hlo tamin klapa player hlo tam ber pol ani deuh zela ma se an contract a rei thei lo thunga kumrei tak chunga tan klapin in remna an zia pui ngam lo tlang pui heta hian thil pakhat soikai talokila Robert Lewandowski an bayan chua sana Barcelona apan khan a case adang ta deuh hleka Polish striker hian kum sangni somni pani August thla khan kum somthum pali atlinga kum somthum pali atlin don naya Barca hian paun maktadoi somli pani point paruk z transfer fee lamang ngamin contract po kumli dai anzia puya Lewi hian Barca a hian a contract amang zawani chuan kum somthum pariat atlin don nai te thleng Barca a hian acham don ti achiang ani chuta chuan thatakin ala in khel theya ngem ti hi zona lian tak om theya niya Lewi hi upalam to ni ma sela ani ang player special b ka hi chuan club hian risk an la ve fo boka amai ro chu anol puya chuan kan soi ang hian player kum upalam to wai thalam to kan ti thina te hi chuan club hian hun rei tak chung sum tam tak sen theina tur in remna an siam lo tlang pui thina chulai tak chu kan manang chumo Lewandowski meupo kha kumli dai contract an zia pui kan ti rualin alang lo lama chuan Bayern Munich a hlo chan ve vel bak Barca hian hlo an pelauti report in atarlan dan ani chutiang chuan player te kumle an din mun mek wanglai mang mek nge an nia wai thalam to ti zongzong hian an hlo tura ngong lian tak ane ani Lewandowski bi khi entirnan kan soi mai chawania tuna phe chuan Barcelona a chua san towa USA lama in khel turin ain pulu to ti te po reve rim ta ila ti chuan player te hlo hi te khong sang sanga oma club lam salary cap te player kumle din mun mek an wanglai tak nge malam hunatan ti tur an lani nge ahun nung lam ti zongzong thru la hian player agent te hian an thosak player te tan fin an chua thiam dana an hlo hi ain ngat lian le ti chuan contract a hian additional bonus an ti lea player hlo tur zata in remna an siam hian hlo pa ngai bak hlo dang ti mai te ang bonus aum le thina hetianga bonus an da hi chi sang sang atam leya soivek sen po ani lova alang sar zual tlem te soita ila player contract a chuan akartin hlo baka season tluanin gol somthum akhung tlin chuan chumi za chu bonus adongang ti te a pet gol apiangin cheng chu ti za chu bonus adong zi ang a thian te pet gol tur asiam saka piangin bonus chu ti za chu adong zi ang clean sheet anaya piangin min champion puyani chuan chu ti za chu bonus adongang ti te Champions League min khel phak puyani chuan Europa League min khel phak puyani chuan ti te Ballon d'Or adong ani chuan top scorer ani chuan ti te thlengin anda thina ramtan senior level ala in lan lo te phei chu cluba an khel that ema wanga ramtan in lan tura ko an ni chuan clubin bonus chu ti za chu apeyang ti te po anda tel thina ni chu tiang chuan kong sang sangin thil chi sang sang bonus om theina an siam thina heng kan soite ba ka langsar pol tak ni bok chu club tan match somli match somthum a khel tin chuan ti in club tan chu ti za chu match a khel tin chuan bonus chu ti za chu adongang ti te in thu an thlung tel thina ni in elna sana bonus ran siam te thlengin an nei thina player hian league a min champion puyani chuan chumi khami min thlen pui chuan kum khat nuwa kum ni nuwa kum thum thleng poin lole bonus adon thin chu ti zat percent chuan apungang ti te thleng poin in rem na thu an thlung tel thina ni hetianga kong sang sanga player te an hlo bak bonus siam saka ham thanna an siam sak hian na satakin player te a tran le zualna phurna le chawna tha asiam thina clubin sumle pai zongin insen bel thin ma sela player te chaw chuana thatak ani awangin cluba lotlin na sang jok thlen tura bi poimo ani fo hetiang angchia hian atira be se san tak ma se be se an phak tak lo awanga annuwa fiam thu tho na na an man zui tak te po anom to thina chungzinga langsar zuala chuan Anthony Martial po kha atel ome Manchester United in Anthony Martial an lak lu khan bonus don theina lian tak anda pakhat chu Anthony Martial hian Manchester United a contract nei chunga Ballon d'Or adong ani chuan paun maktadoi sari chuang zet bonus adong theyang ti anda saka kha kan shefur ome ma se adong phak talovin achuak ta ani chu wangin kha bonus club anda kha Manchester United haters te phei chuan fiam thu thonan an mangzui ta hial ani ti chuan contract a hian anda tel thin pakhat chu clause anti thin hi ania release clause tia kan hriat fo angchi te hi hemi chunga hian aom thin ani
player contract in akentel lian takania abikin Spanish club te hian an hmangna sazual emoni ati thei Lewandowski bokha soile ta ila Barca in a contract a release clause pawn maktadoi zali somni panga point pakwa zet anda tela chumi omzia chu lewi kha Barca tana khellai khan ale chuak du tan lei theine za chu pawn maktadoi zali somni panga point pakwa ani hemi zata dor tu ane chuan club lamin soi boy thei nei lovin Lewandowski hian adu pho chuan hetiang zata leingam tu te hi zalen taka dorin azom theiang ti na ani Manchester City striker Erling Haaland po hi Dortmund atanga an leidon khan Dortmund khan aman chiar don ta sela pawn maktadoi za somni mantal ni om takania ma se City khan pawn maktadoi somnga pakhat point panin an leidai maya khatiang zat manman taka an lei theina chan ber chu Haalana release clause kha anun to wangani Dortmund khan Haalana contract khan release clause pawn maktadoi somnga pakhat point pahni hi an da hetiang zata leingam anom chuan club lam hi chu kan enroll boy lawang player hian zalen takin ama du tu tenen indorna akal pui theiang anti na ani chu wangin City khan a release clause anga andor ta ka wangin Dortmund khan andang thei lawa Haaland kha Dortmund khan ui le ma sela City nen zalen takin an indor thei pha a in remin manman takin an lei thei pha ta ani release clause a hian chumi hun atang chuan anungang ti te chumi hun chung chau chu anungang ti te in rem na an nei thin boka Haaland po kha a release clause nun ma kha chuan Dortmund lamin an duang to ka sang amana an chiar theya ma se a release clause anun nuwa ero pawn maktadoi somnga pakhat point pahni aya sang an phut arem to lawani Hriat tana tha chu release clause anti le buyout clause anti te hi ain ang renga thil thumun ania athumal adang mai chawani player te contract a le chwa phalna buyout clause anda hi then khat chuan an chhor viawa then khat chuan an tor pha viau thin bok contract a hian release clause mai ba ka hian buyback clause te po anda tel thina hei hi aum zia bera chuan ti hian entirna siam don ta ila Chelsea in Aston Villa atangin Morgan Rogers an leya khata khan Rogers a khelna hlui Aston Villa le a khelna tur Chelsea te hian inremna thu thlung telin buyback clause da tel ta sela chu player te contract a ziakin anda tel angai thina ni he clause hi nei tel andu chuan player te contract a hian ziakin anda tel ngat thina ni ti chuan Chelsea in Morgan Rogers an lei fel towa match tam taka an chhorta ani poin buyback clause anun chung chuan Rogers a khelna hlui Aston Villa hian cheng chu ti za chuan an lei le theiang pawn maktadoi somnga a deal na an ron thlen ani chuan Chelsea hian an lo nar turani lo ti ang chi kha ani amai ro chu player du thlanna alai mu ani le thina player berin a club hluya kir adu lo chuan buyback clause mang hian anin leilet ngai chuang lawani Morgan Rogers a chungchang hi entirna kan ti kha buyback clause anda ti website rin tlak dewa khoya ma an ziak lawa kan thil soilai ti fia turin kan phua kwal mai chawani buyback clause a hian player an poimo a club hlui lamin an du le du lo apoimo tela an khelmek na club an thu lo ta deuh ber ti theina lai te po a om thei o me ama ero chu heng clause rang an siam thina hian anun tan hun turte thi hun turte a om thin kan ti kha hei hian player transfer a ngong thui tak nein player te chu an khelmek na club a an cham zel le zel lo thlengin a hril thui thin le ma se hetiang kara hian player te hian release clause sang tak an lo neya club lamin hral an du boxi a release clause anga dor tu an nei boxi lo chuan club le player te in biak rem na in release clause nung reng si in release clause ang diak lovin anin chuatir ve bok thina aom zia bera chuan contract a in rem na an zia thlap te hi a contract nei tu club le player te hian rem anti thlan chuan engemaw chen chu a hnuwa an siam rem ve le thin ti na ani ti chuan agent fee anti leya football agent te hian lo an nei ve thin ti hreta ila chu player contract in aken telani player te hian tong an thiam vek lawa sumdona konga thiamna sang takpo an nei vek bik lawa kong tam taka vengwat lona an nei football khel thiam hle ma sela fingwar lo fe anom ve nuk maya khelmol pon lama lak lutuk lo hi tam tak an om ve ani chung ho phei chuan mirin tlak khovel khoi hmuna po in khel don sela an mani puitu tur agent tha an mamona asang leya chung chuan an transfer po an boi pui thin kan ti to kha agent te hi player le club in kara palai na thok tu beran niya
an poimona asan ang hian fee po a hranin pek an ni thina player te ham thatna tura agent te ham thatna tur phum tel te po an nei bok thina ni club in player lei an dua ma se club dangin an lo chu pui ve si chutiang thil te po chu om thina ni ya chutiang ang chia chuan club lam chuan player chu chan mai an lawa wangin a agent min dan an ngei tua ta a agent fee thanhem tok tak pekin huamin chutiang ani ta ka chuan agent po chuan player chu min turin thei top a chua let ve le a agent chuan ama lok theina tur ber ani tel ve box sia wangin player chu du tu tam tak om zinga agent chuan thiam takin club azom tur a ko mu chang te po a om thina ni agent te hian an hlok na tur an mel ve ran kan ti kha player te contract a hian share te po lo nei ve thinin player ten an hlo chua tur sang sanga percent claim te agent te lo tel ve tur hi an phum ru thina player te sum an mu pui asan po le agent te po hi an hlok ve zela wangin eng wangin nge he player hi lo an fa petam ve kan ti fo thin tam tak te po hi agent ten club le player laka palai na an tho thiam wang ani thin sum do na an vai vir kwal ne so wang ani fawa minol puina an phu to ka kan ngai aya tam dai lo an pek hian player te tam tak chuan kan mo pu ngota ani ber lo fo an agent te hian an min ne ve viau thina chu wangin achang chuan agent te du ang hian player le club lam hian thutluk na an siam fawani boruak vai ver tu ber an in alaya an thil ti theina hi asanga thil sensitive tak taka anin rol ve vek boka wangin an lut na po hi asang fu maya chu wangin agent fee te po hi makta duai engemaw zat an tel ta chok thina player in contract sign phena hian player agent hi club lamin makta duai engemaw zat an pe thina ni hetiang tak hian agent te hi an poimo awangin agent te hian thil an ti suak bak thei viau boka ma se mithiam tak tak mani malam hun sherana thil ti an ni thina wangin atlang puya chuan fingle fel takin inrem na an siam thei zela player contract rula agent te fee tur po mumal takin an siam thlap thina ni ato bera chuan contract kentel makpui pui zinga pakhat hi soita ila player contract chungchang kan soitak te a khan anda tel thin te noi te le mitam takina a ho mai mange o anti zui wongwong tur te po a om thina hriat vek sen po ani lo kan ti kha thil makpui an jep tel thina chunga then khat te chu tun ma poin kan soito kha tun chuma hian soithar vele talokila kumsa khat zakwa somkwa pakwa dai to khan Stefan Schwartz kha Sunderlandin lalutin contract an zia puya khata an contract zia put ruwa khan thil pakhat anda tel danglam tak chu Stefan kha van boruak zau taka khian azin turani lo ti anda tela no space travel clause ti in an ziak thlapani hemi anda na chan chu Stefan khan van boruak zau taka khian zin kwalvel achak thu asoi thina kha wang kha ani Sunderland khan an player ani chung chuan van boruak zau taka khian zin kwalvel an remti saklo awangin he clause hi anda telpui tahmak sangkhat zakwa samkwa paruka Giuseppe Reina an Armenia nena contract an zia khan Reina hian club nena kumtin in sak turin aphuta club lam chuan an rem ti thlap ma se Reina hian alen zong turte adu dan kha detail taka asoi lo awangin le ziaka anda po detail taka engkim da an nei lo awangin club lam chuan Lego Townhouse a inlem ang deuh hian toys angin ani ber mai chu chutiang in chu kumtin an siam sak ta thina Reina hi alom lo hle ma se anin remna club lamin an bo chemia lo thung in remna anda hi atam thei thin hleya chutiang kara chuan ate noi bera ngai thleng hian chik taka ril rufim taka ngai tua angaya thu del kil ani to thina wangin engkima chik angai ani top mai ani lo chuan che sual anai thina ni abak hansoi belzel te po achak oma ama ero chu tun thumatan chuan du tok ta ila khati chin kha kan topic kan soi jaw theina chu ani